he Lehkhabu an Chhiar thumal te hi ilo Chhiar pal hlawani chuan Thih nupia lampang atang nangma ti hlau tur chele ti hlum tur che in thlarau sual arong kal chuak dawn ani ram palei leng ram hnuai thim deuh rui hnuaiah hian nu pakhat chu hliang tur ti hriat tak hian run langin a kut atang te chuan thisen te chu a ron far zoi zoi maya ama tu lak atang chuan tlan chiat lo tumin he ram hnuai tri bai tak hi tlan chiat san chu a lo tum meka lau thong taka hetia bi ruk la hian ama tu mi pahnih te chuan ron hmu in an ron man zui nga la nasa tak chuan soisa in ni kho hrelo chuan a zui ta ani aron har chuale meu chuan thinga hian nget taka lo tron betin alu la chu burani tak hian an lo khu sak buka Mizo na chuan Peter pakhat hian demonic exorcism ritual chu man lai Lehkhabu mang hian alo nei meka ritual an nei hnu reivak lawa chuan mi pakhat hi ron lutin mai an khu sak na chu aron hlipa mai khu na ron phel sak tu chu tu dang ni lovin ama pa ngei hi alo niya makati in a hlau thong hle a anu omna te chu alo zota apa chuan anu pan lain anu chu ama ngei chuan ati hlum thu a hril ta ni a ko chunga thlarau sual chuan anu ngei chu a tha tir dan chu han hrila a ko chunga thlarau sual chu no chu ngei tumin ritual chu an nei chun zum le nga la leina na le khongai na tel hau lo chuan a fanu chu an hal hlum zui ta ani hetia akan hlu lai hian a ko chunga thlarau sual chu run in lar le in tungkam chetak tak chuan apa chu arun an khuma tungkam chetak taka amarun an khum tu chu a fanu po ani to lo ti hria in a silai ken lai chuan alu chu akap tar zui ta ani he thil thleng rap thlak takatang hian a chin churun in thlakin he thon thuwa achang tu te David ale abial nu nateli te chu ram hnoi mun fal taka cabin pakhata hian an run langa chulai hmuna lo omsa an thian te Olivia Eric le anaw mayai te chuan an lo muaka hetia an han in khom le ta chu an Zavaiin mai chuan an hlim tlang hle a David a chuan mayai chu thina tak mai hi a presena he cabin omna ram hnoi mun fal taka an kal khom chan tak hi chu an thian nu le an naw ni bok mayai chu puyan du wangania mayai hi draksa wangin hun rei tak chung chu alo buai towa aum na mun te thlak se azian be se wangin he mun fal taka hian in ti hlim pa in an lo kalpui hi alo ni a mayai po chuan a thil ti thin thalo tak chu simhlen atum thu chu a thian te le a u hne na chuan a han hrila ma se rin hlel na mi chuan midang te chuan an lo en deuh tlat thunga a chan po mayai hian ngei tumin trum tam takalo be to thina ma se ala ngei thei tak tak lo wang ani ber mai hetianga engmo chen pon lama an omren ron nu hian cabin lui to tak chung lama chuan anin thiar lu ta he cabin lui to tak mai hi David te chung ko ta ania hun rei tak chung lua lum lawa lo to ti taka cabin chung chu alo nokin alo thim rui maya mayai chuan an hun kal to te chu han ngai tu le tin anu boral lai vel te chu angai tu na chuan arun thar le a anu boral hun lai hian David a chu na thila wangin mundanga a lai ania hun kal to te chu soi chuak dunin mayai le a David te chu na sa tak chuan anin hnial pha nge a David a chuan ngai dam te chu anaw bula chuan han dilin anu boral hun lai khan ve man adu viau na chungin an na thila wangin alo le theilo thu chu hrila pon lama chuan Olivia chuan David a bula chuan mayai chu an rin ngot theilo tur thu le ama po alo hlo cham to thu han hrilin pon chuat tir lo mai tha a hriat thu chu a han hrila ma se David a chuan anaw chu tiang taka force lui chu anu lo thu alo hril ve thunga
hemi zana tang hian an buaina tak tak chu aron in tran chho don ta ani maiai chuan thilrim chetak mai a thian ten an hriat ve thei ho lo chu hria in hre om chu ati hle a thian te chuan drasa ngai thuta wanga thil om satlia ni ve mai tura chuan an ngai saka hei mai hi alani lova David a uipa chuan thil engemani hi hria in chuat chu a hai vak vak maya chuat pha an han keu chuan basement chukna kongkhar hi alo om reng maya a chung lama chuan thisen ti hriat tak rodo rap to hi alo om tel boka in hnuai lampang an zuk lut thla chu arim chu alo chle a ran thi te chu lo omin ban pakhat phei chu alo ut rem ruama dokana hian Lehkhabu dang lam tak mai lo in tuam do hlun mai hi lo omin chu thil chu erika chuan room chung lama chuan ala chhawa maiai chuan a ule a thian te bula chuan basement chunga thil om reng reng te chu khoi lo tur le la chuak lo tura ti in thil engemoni thil thalo tak a thleng don tlat ni chuan a hria a erika la chuan a Lehkhabu lak chua chu makti in a chung chu rang tak chuan an keu ngala a chung lama chuan dak ritual nei na symbol chi hrang hrang te chu alo om thluwa maya Lehkhabu chung an hong chia chu avona thu hi lo om ngalin a chunga thu te chu Chhiar mi lo tu ti hian alo in siaka ma se chu po chu erika chuan ngai poimo du lovin a chunga thu te chu hriat ngai tum chuan ma chu la zui ngala ei hi a poi don ta ni Lehkhabu chunga thu a Chhiar zo do chi tia chuan Thih nu pi lampang atang chuan an ma ni ron ti boi turin mu thei si lo hi arong kal zui ngala pon lama mek mai chu na sa tak chuan luakin eng thilemuni tuimuni hian a ming chuan arong ko tlat ni chuan a hrengal boka maiai hlau lutuk chu kabin chung lama chuan tlan lut ngalin abung ruate chu han pek fel ngalin ho ngal mai chu han ruta ma se tu ma chuan a thil soi chu an ngai poimo du lova a thian ten a thil soi an ngai poimo lovani ti hriat chuan room lama chuan thinrim tak chuan maiai chu a kallu ta ma se a room chungan valu chuan maiai chu tukver tang hian alo tlan chuk dei maya pon lama an vatlan chua chuan an motor chu lo tinungin tlan chu alo tum me towa dan chu han tum view ma se an dan thei tak lawa chuan an kaltir taringot maya ma se report lan ma chuan maiai motor ma chuan pitar pakhat thlarau hi ron in larin a phun san tukle suta hlau chu a accident pha ta ni eta hian a motor chu a chiat deuh veka wang chuan tlan ngai na chu a to si lawa a motor tanga a chuak deuh chi tia chuan mu thei si lo thlarau sual chuan maiai chu aron bei boi zui ta ani chu thlarau sual chu ram hnuai thing hmuna chuan rong kal kualin chirdu pa chuan aron in lara maiai hlau lutuk la chu atlan chiat tumna lama chuan tol thlu in alum zui ngala thlarau sual na thaw wang khan ram hnuaia hruite chu ron nungin an ron che a maiai chu ron zem betin an ron phuar beta chuta le thlarau sual ngai mai chu akma a tak chun ron in larin maiai chu aron possess zui ta ani David ale a thian te chuan ram hnuaia hian maiai chu chang to taka alo omlai chu an vazong hmuwa man mo tak chuan cabin lama chuan an roi let zui ngala Olivier chuan a thil ton le a thil mu hrang hrang te chu draksa ngai thuta wanga thil thleng ni mai tura chuan lo la ngai sakin thutak hlataka chuan a lo la ngai sak lem lova David apo chuan a thiam ang tok chuan a farnu chu a han hnem ve a maya chuan rang taka huan ngai thu le thil hlawom tak mayin sa ang maya apel mek thu chu han soin antana apoi thei tur thu chu a han hrila David apo chuan Olivier thil soi kha a hriat ve tho wangin maya in a warning na chu ngai poimo du lovin ani po chuan a room chu a chua sana ati lai hian maya chuan thil hlawom tak mai dar thalanga hian alo hmu chun zom le ngala
riat chen le zual chak na chuan rikaril ru chu a luat ne ema wang chuan Lehkhabu dang lam tak chu alo la zir chun zom zela a chunga thil then khat te le mayai thil mu te chu a in angani ti te chu a zuk mu chuak ve le zela Davidan ran thi vel a then fai lai chuan thisin thar lam tak mai lo far hi han mu in an en chian nak chuan a ui thisen hi alo ni ya a ui chu thilek lek hian an lo vuak sak hi alo ni ya a thin chu a so phat maya mayai thil ti vek ni tura chuan han ngain a room lama chuan atlan zui nga la ati la hian mayai chu tuiso hian lo in lein a taksa chu tuiso chuan a kan sak vak maya heti nga maksak tak taka a taka chuan rika chuan mayai dan le Lehkhabu mi te chuan in zom na thuk tak an nei ni tura chuan angai zui nga la mayai chu na taka a hliam taka chuan David a chuan ro pui van on sur hnuaia chuan damdoi ina thlen pui vat tum chuan a roi chuaka ma se lei na an va thlen chuan tuilian na satak chuan chu lei chu alo len chevek maya du thlan tur chuang hek lo le kabin lama bok chuan a let pui le ta ani David ata thian ho po chu mayai din mun a than lo ema wang chuan anin nial ve lei hloma heti la hian an boina bel cha turin mayai chu apma zong ayara thlak chuan an zenga chuan aron in lan zui David chuan a silai ken lai chu da thlatur chuan a han tia ma se a thil soi chu hreom ang po chuan a lang to lo a silai ken lai chuan a u David chu a kap ta dur mai le David chu a dara tak hian vaka sakin silai mu chuan a hno leng lop maya an Zavaiin an Thih vek tur thu a sei zo hnu chuan mayai chu ni ko relvin atlo zui ta ani Olivier chuan a silai ken lai chu rang takin alo va chuk sak nga la ma se mayai po chu rang taka ron har chuak le ngalin Olivier nian chuan nasa takin anin sual du na Olivier maya chuan thil tuiten omzet mai hian aron luak khum chi maya engtin tinemo mayai chu basement a chuan ambin thla thei rama Erika chuan basement kongkhar chu rang tak chuan alo khar ve ngal buka intifai turin Olivier chu bathroom lama chuan akal zui ngala Erika chuan David abula chuan thil engkim mai chu Lehkhabu maktak mai a hmu nen khan in zom na an nei tlat niya a hriat thu chu alo hril ve mek buka bathroom lama po chuan thil dan chu alo thalo hle a dar thalanga in en mek Olivier chuan ama ni lo dar thalanga chuan a hmuta tlat mai chuta dar thalang chu aron la ke zui buka chu dar thalang ke them ngei mai chuan Olivier chuan ama mai chu a zai zui ta ani hei po hi Lehkhabu mi yang chi khan aron thleng le chi buka Erika ngai thalo chuan Olivier chu Zavaiin fia a thil va mu chu rap thlak takani tharau sualin Olivier chu alo thunun to wangin Erika bathroom a avalu chu alo sual zui nga la chuti nga nasataka anin sei boi nu chuan Erika chuan a thian nu chu atilum taringot mayani an thom chu hre in David ale Natalie te po chu bathroom chunga chuan an ron tlan lu ta an thil mu chuan a bar khai chiang hle mai Olivier ruang bula chuan Erika chu thisen nen hian aloin chia pia nuai maya a hliam te chu David te chuan ai en kol sak nga la Erika chuan a thil ti lo top tur thil a ti thu chu a thian te bula chuan a in puang ta nge a Lehkhabu a chiar mi lo tur a chiar awangin tharau sualin a ti boi tak thu chu alo hrila heti la hian Natalie I chaukalama bakal phei chuan mayai oni om tak basement chung lama lo chuak chu a hreta tlat maya ngai tu na dang po mang to lo chuan basement kongkhar chu a hong ta ni he a thil ti hi thil pui takani basement chung lama chuan lau thong dau tak chung hian a zuk chuk thla a ama nung chon zong hian mayai chu alo thuwa thok le khata mayai chu ronwak chho zot zotin
Natalie chu run man betin akuta chuan arun se saka man mo takin David a chu run tlan thleng ngalin Natalie chu arun pot chuaka nget takin basement kongkhar chu akal zui ta ni Erika po chuan a thil ti wanga chung thil rang te chu thleng ni chu na hria a in thiam lo tak chung chuan chu Lehkhabu dang lam tak me chu halral chu tuma ma se mak deuh main chu Lehkhabu chu akang thei ho lova Lehkhabu tanga alan dan chuan khang chiat to na chi rang thlen tu thlarau sual ti top dan chu mai tha chau chu ani towa ma se David a chuan anau tha ringot chu alorem ti lo na samaya mai chu draksa ngai thuta wangin chu thil chuan ati boi satlia mai ni chuan hria a heti la hian mayain ase sakna Natalie kutchu alo pun zual na sa hle maya basement chung lampang atang la chuan ngai tak hian mai chuan alo nui khum vela chu thil chuan Natalie ngai tu na chu ati boi pha hle maya ngai tak taka lo a khumin Natalie chuan akut chu atan zui ta ni heti lai tak hian anlai zong chu aron thim zui ngal buka a authom chu hre in Erika le David ate chu man mo tak chuan Natalie na hmuna chuan an ron tlan thleng ngala an thil mu chu makan ti khop mai Erika chuan David abula chuan thlarau sual chu an ti to pangai thu chu har thrilin ati dan tur vel chu a han thrila ma se David chuan anau ti hlum chu arem ti boxi lova boi thlak takani hetia thlarau sual ti top dan tur seiduna anin nial boi mek lai hian ngai tu na mu mal po la nei lo Natalie chuan nel kan hian arong kap ta chi maya ti ngai na dang to hek lo le David chuan Natalie chu vazuan thlu in akap ji ta ani reilo te chung chu Natalie po chuan rel pa ngai chu run pu in ataksa chu na ti hle a thisen tam taka lo wangin reilawa athi zui ta ni atira oi du lo ma sela Erika thil soi kha David apo chuan aring hlel tambik lova kabin pum pui me chu hal darvek me chu aril ruk ta ani hetia in chunga khonwar tui vel ale kul lai hian basement chunga tang chuan mai chuan anu sak thin hla pakhat hi run sa in chu thil chuan David angai tu na chu ati boi le tanak maya athil tum po chu ti le hlei thei lo chuan a om le pha ta ni hetia thil tum a thul mek lai hian ponlama chuan trek hian thingkung hi aron deng al zoi maya chu thil chuan ngai tu na thar chu nei tirin mai chu halnan kher lovin phum jok taila ti chu angai tu na chuan alo om thar le a vimkur tak le lau thong tak chung chuan basement chung chu zuk lut thla in mai chu zukman chu tuma ma se ambei se lo dan dawin thil chu akal zui le ta ni mai chuan David chu nasa tak chuan lo beile thutin amma jok chu a than deuh ti tamaya ati lai tak hian Erika chu ron thlengin David chu aron pui man lo maya David chuan damdoi mang chuan mai chu ajek sum ngal buka ma se Erika chuan thisen tam taka lo to wangin ani po chuan ana chu tur lavin aboral zui vele ta ni thlarau sual ti top the dan tur nia riat mang chuan mai chu leichunga chuan phumin avur tran ta ni hetia vur mek lai hian mai chu ron har chukin a unau pa hne na chuan ti to lo tur chuan a han nge na ma se David chuan amma mai tak takani lo ti hre in leichuan avur chun zom zela trekina den thingkung kan zo nu chuan David chuan a farnu chu leichunga tang chun han phor le in khol mang chuan ti nun chu tuma ma se ambei se angin thil chu akal ta hau lo mai chutia farnu ati nun le thei tak lawa chuan beidong takin chulai huna tang chuan akal suna ma se mai chu arin lo deuh main aron nung le hlau maya alom nu tuk chuan mai chu avakwa chuk chuka an ho theina turin motor chabi chu in chung lama chuan awala a an unawa an thlalak dun te a thlir mek lai hian Erika hian a ngonga tak mai man ro mang chuan kuthirun thlaka Erika hi thlarau sualin a thi to nu khan lo possessin an mani ti boi turin
alo kai tho le hi alo ni ya liam na tak tur chung chuan David chu anaw lama chuan bakal phein man mo taka tlan che tur chuan ati ya kong khar chu han kal sok savin asilai chuan khon var tui bur chu a han kap ke a an mani ti boi tu tharau sual le an boina zong zong ti top tum chuan in pum pui mai chu ati kang zui ta ni lung chetak chung chuan pon lampang atang chuan mayai chuan thil thleng chu alo thlira a unau pa David ana pek thri kha hrechukin leatla chu a han chara heti lai hian vana tang chuan ruang mai chuan thisen chu arun sura a thon thu tan tira mechia an ha hlum tak nen khan he tharau sual awang hian mi panga an thina chi ania tharau sual ne na nun na panga mi in an chan nu hian in thoina ritual pumpui me chu alo incomplete chi mai hi alo nia chu vele leinuai tang hian rampuai tharau sual chu ron in lar chuakin mayai chu tha tum chuan arun pan zui le ngala tanel ko zim taka hian mayai chu wak lutin a mor to pa chuan ran chu alo kho ve a van nei thlak deuh main chu ta chuan chen so hi a mu hlo maya ama ti boi tu mi hring anga run in lar chu ti hlum ngai tum chuan motor noya chuan alo bi ruwa arung kal nai ta mo tia chuan chen so mang chuan chu tharau sual mi hring anga run in siam chu a chen so chuan an zai zui ta ani ma se chu tharau sual chuan chu motor chu han choi kangin akuta tak mai chuan arun del tira a thei top chu chu in chulai tang chuan atal chuk le thei hlo maya mai chuan mi hring tak sapu tharau sual chu chen so mang chuan an chandara arun chuana leinuai lama chuan a tham ran zui ta ni a topa chuan boina zong zong po chu chin fela omin khua po chu arun var zui ve to boka liamna tak tur chung chuan mayai chia chu adam chuaka heti lai hian kabin bul nai loka chuan kha Lehkhabu dang lam tak kha ama chuan arun in khupa a thon thu chu a top ta ni